Awle, zawhna leh chhanna session 33 na an lo thleng ta e. A hmasa berin zawhna min zawt thintute leh zawhna leh chhanna uluk taka min lo ngaihthlak sak thintute in zavaiin chibai vek ule. Zawhna hmasa ber chu ka pu chikawng zaia insiam tawh te hian nau an la pai thei em? Tiin zawhna a rawn zawt a. Hei kan pi hian ih a zawhna hi ih thil pahnihna chhan thei a. Insiam tawh te reng reng hi Pomeroy's method of tubectomy ti ta ila eh za zela 0.5% hi ih an rai leh palh thei a ni. Kha kha ih kan siam zawng zawng hi za zela za hi an rai thei tawh lo ve tih a ni lo tihna a nih chu. Tiang chuan za zela 0.5% hi an rai leh palh thei, an chi kawng kan siam tawh hnu kha a lo inzawm thain naun pai leh palh thei tihna a nih chu. Kha kha kan sawi hmasa duh a. Tin, chumi ni lo, ih nau pai leh thei em tih hi ih Insiam letin nau a pai leh thei ni. Thi kan la neih chhung chu, thi kan la neih theih chhung chu ih insiam let leh hian nau hi a pai leh thei a ni. Amaherawh chu kan nau pai theihna chance kha a pangngai chuan ah kum naupang te leh thil tha lo te awm a ni lo chuan za sawmruk atanga sawmriat hian nau an pai leh thei an ti a. Amaherawh chu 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 kan kum Upat leh naupanin a zir a, tin a doctor a siamtu thiam leh thiam lovah a inngahna chen awm bawk a, tin kan pasal te chi a that leh that lovah hei hi a innghat tel bawk a, tin kan chhul a hrisel leh sel loh, kan chi kalkawng a la sei tha em tih te, kan chi bawm te a tha em, thil inchar bet te awm em tih khangah te khan kan nau pai theihna chance kha insiam let leh hnu pawn a inthat hleih thei a ni tih ka sawi duh a ni. Thi kan la neih theih chhung chu nau pai theih a ni insiam let leh hian. Zawhna pahnihna ka pu, ka nau pai hi kar 38 a ni dawn tawh a, nau neih awlsam dan tur eng nge ni? A ti a, ih nia nau neih awlsam dan tur tih hi nia mi zawng zawng hi tha taka nau nei turin kan duh a, doctor te hian in lo kal hian nau neih hunah hian han ti deuh kher ila, naute letling in a awm em? A letling zawng a awm chuan zai a ngai ang te kan tia, a nih loh pawn naute a len lutuk chuan a hnuai lamah A huphurh awm deuh vang a, a lian em mai a te tih chang te awm a, shoulder dystocia te kan hlau a, a lu chhuakin a dar a chhuak thei lo anga a tang hlum mai ang tih te kan hlau thin bawk a. Khatiang chi khan nau neih hma hauh pawh hian zai zawk a chang tih ang chi te Tin, kan kum a zir te pawn i kum a upa deuh tawh a, zai tai lai him ang tih te, tin a hmain zai tawih nia chuvangin zai zawk ang tih te khang kha awm thei a ni. Tin, neih pangaiin i nei ang, tha takin i nei i nei ang, i nei tura i beisei ang te kan han ti thin a, eng pawh ni ta sela, tha deuha nau kan neih leh nei lo hi Nau nih hmai chuan mihring kan nia a sawi lawk dik theih tak tak loh palh thei a ni. Inti teh ang, aa Pathian zarah tha deuhin i nei tur a ngai ang kan han ti tha deuhin an nei ta deuh vek a inti teh ang. Mahse khati karah khan tha deuh a nei ta lo kha thil awm palh thei a ni tih kha ka sawi duh a. Chumi kha mi chuan tha deuhin i nei ang, hnuai lamah i nei ang min ti a, min nei min zai leh daih si han tih te pawh kha thil awm thei a ni. Pawh ni ta se mihring kan nih engkim kan hre lo a, kan hma kan hma a thil lo thleng tur kan hre lo a ni. Chuvang chuan nau pai hi an ti thin a, ih kan kawmthlang nu khan niminah nau vawi a tha deuhin a nei a, an duh zawng tak mipa hring a ni. Amah pawh a tha khawp mai, hei vawiin an lo chhuak a tih hian fel fai takin a sawi thei a ni. Amaherawh chu kar leh a nei dawn a chutiang khateng chuan kan tiang Tih kha chu kan inruahman thei amaherawh chu khang kan duhthusam ang thlen tirtu chu Pathian a ni tih kha hre ila. Pathianin rem a ti anga nau neih awlsam takin nau kan nei turah i ngai ta ila. Kha kha a enkawltu doctor-in decision a siam anga hnuai lama neih tur nge chung lama neih tur i vei laiin i vei sawt dan te thlir anga i hmasawn dan te thlir anga tah khan decision hi chu kan siam chho zel a ni tih kan sawi duh a, mi zawng zawng hi tha deuha nau nei turin hnuai lamah emaw a zai chhuah emaw Kha kha tha deuh nau nei turin duhsakna kan hlan vek a ni. Nang pawh tha deuhin nau i nei thei turah i ngai ang Pathian zarah tha deuhin i nei dawn nia. Zawhna pathumna, Doctor, white discharge hi ka nei lova, a rai theih tho vem? a rawn ti a. White discharge Awm lo thlawt hi chu reproductive age ah chuan awm lo va, reproductive age kan rai theih hun chhung hi chuan Pathianin kan serh ti hnawng tawk tui hnang hi chu siam vek a ni tiin sawi ta ila, kan rai theih loh leh kan rai theih leh theih loh inngahna ber zawk erawh chu ih kan chi a tha em, kan kum te a la naupang tha em, kan pasal te chi tha em, chi kawng a tha em tih te khatiang khan I thi neih chungchangah problem awm em tih te khang kha a ni a, engpawh ni ta se min thi regular tha taka a neih theih chhung chu an pa chi that chhung chu a chi kawng a that phawt chuan leh chhul bawk te eng emaw thil tha lo te awm a nih loh chuan rai thei turah kan in ngai a, tui hnang chhuak awm emaw awm lo emaw kha kha chu a factors chu a ni chiah lo deuh. in ka hria a chu chu kan sawi a ni eh discharge i nei vak lo a inhriat pawh khan i rai thei turah ngai phawt mai ang tin hnai ang deuh discharge hi a hlauhawm em an ti leh ta a eh serh thak chungchang ka sawi a khatah khan bawlhhlawh chhuak chi hrang hrang kha ka sawi bawk a kha kha min lo ngaihthlak sak ta la ih a hlauhawm chi leh hlauhawm chi lo te pawh ka sawi bawk a ni tin ah. I chhul dawt cancer i nei palh thei tih te pawh ka sawi a, khami ka channel ah khan lo en la tah khan chhul cancer vanga tui hnang chhuak ang chi te pawh ka rawn sawi fiah nual a ni tih kha i lo ngaithla ngai lo hre dawn a ni. Tiang chuan ka channel kha i lo thlir dawn nia. Engpawh ni ta se hnai ang deuh discharge hi a hlauhawm em tih chu Pathian zarah a hlauhawm em lo ang chu maw i duh leh Clinics ah te lo kal la in en tai la kha kha tha in ka hria a ral a khat a kan bawlhhlawh chhuak te hlawm lo ang in tih zung zung kha chuan a lo hlawm viau pal ta se cancer vanga tui hnang chhuak a rim chhia emaw eng emaw ni tang sela ka sawi avang khan i in en tir har phah thei a chuvang chuanin ih in en a in check chian a hlawm leh awm loh hi chu sawi a tha ka ti ber a ni zawhna palina ka pu. La tlak laia naupai hi a hlauhawm em? Tunah hian chawlhkar anga ka pai mek a, a ti a. Nau ih pai thei khawp ai chi that chuan nangmah pawh sex ai active phawt chuan ih tha taka nau i pai chhoh hi ka beisei a. Enkawltu doctor in i la te chu a tlan nia i hriat te chuan en anga i thisen te pawh a tul angin a test anga a hlauhawm leh awm loh chu hrilh dawn che nia. Engpawh ni ta se ih Hmanlai kan doctor nih tan tirh chho engemaw ti chhung kha chuan a kum tam tak, kum tam pawh la vei lo ve, malaria te kha a tam a, khatah kha chuan thingtlang te khawpui mi te pawh malaria vei thang kha chu kan spleen, kan la te kha a lian thin a ni. Amaherawh chu la lian zawng zawng kha chu thil hlauhawm ih a ni lo te pawh tih theih awm e, khati lai hunah kha chuan zawi zawiin an sawng te ve leh thei bawk a then chu. Tiang chuan nang pawh hi I naute i pai thei a, i la a lian a nih pawn a lian lutuk lo tur a ngai la, enkawltu doctor in a en ang cheng a, i a hlawm leh awm loh te chu hrilh turah che i ngai phawt ang. La tla la lian chunga nau i pai thei kha ka lawmpui em em che a ni. Tluang taka i neih ka duhsak che a ni. Zawhna pangana mi tam tak mi tam tak zawhna serh thak chungchang i sawina ah hian a damdawi sawi tel thei la a va tha em a rawn ti a ni. Nia serh thak hi kan sawi a ka channel ah khan ka rawn sawi a serh thak chungchang ih Engvangin nge awm tih te ka rawn sawi a ni. Serh thak chi hrang hrang kha ka rawn sawi a, a damdawi kha sawi chak awm lutuk a marawh chu ah sawi loh theih kha ah sawi lo turin ka insum hram hram a ni te pawh tih ila tha awm e. Tihian kan sawi ngei hrethiam mai thei a, inhrethiam mai thei a. Vawi khat hman kum khan nu pakhat hi lo kal a, ka hnenah hian ih hei bawlhhlawh rim chhiat te chhuak a chutiang khatiang chuan a tia fa pahnih an nei a, a pasal a boral tawh a, tiang chuan thla thum kal ta khan specialist hnenah a inentir a ih face to face in Amaherawh chu kha specialist khan a pi vi lova a ser a en sak miah lo a ni. Speculum pawn a en lo a, damdawi kha chawh mai a ti khan a kal ta a. Ih thla thum hnuah ka bulah te chuan khami tum khan a lo kal a, kan exam chuan a serh te kan exam chuan chhul dawt te cancer nasa deuh tawh mai advance tawh tak hi a lo nia. Eng chuan rei vak lovah kan pi khan mual min liam san ta nghe nghe a ni. Khata kan sawi duh chu ih kha doctor khanin ih lo en ta sela chuan thla thum hma lamah khan a natna kha hriat chhuah a niang a, tah chuan treatment te lahin tun thleng pawh min la dampui palh thei a ni tih kha ka sawi duh a. Chuvang chuan damlo in en miah lova in harsatna in rawn sawi hian treat chu sawi chu kan chak amaherawh chu kan che sual ang tih ka hlau a ni inti teh ang. Entir nan ih tunah in duh ang khan bawlhhlawh chhuak i nei a, a thak a, en miah loin nangmah en miah lo ka len ngai miah lo ni tang la ih kum upa lampang deuh pawh i ni maithei ni lo maithei a tah chuan damdawi rawn tawh chawh ta che ila ih doctor dang rawn lo in tikhan ngaihṭha takin i awm ang a i hmang ang a. Amaherawh chu engtikah maw doctor hnenah i kal hunah i vanduai palh hlauh chuan i chhul dawt a cancer e chutiang khatiang an tiang a, an lo ti palh thei che a ni. Tah chuan ih chumi cancer vang chuan tute emaw chu mual lo liam palh tang sela ih khami ruang chungah khan mi thusawitute chuan vawikhat chutiang khatiang chuan bawlhhlawh chhuak te sawi pu mawi te a rawn a phone in tah chuan ah youtube channel te en a damdawi te sawi bawk a tiang chuan ah khatiang kha kan hmang ta tiang chuan thlali thlanga vel hnuah tiang hian doctor hnenah kan in entir a a lo cancer ta tiang hian mihring kan chang ta lo a ni an ti chho mai thei a pu mawite khanin umm sawi ringawt lovin lo kal rawh u ti ta se chuan a natna te pawh kan hre hmain ih mihring te pawh ah kan chang lo lovin tiang chuan kan dam mai thei a ah ral a khat a damdawi a sawi ta mai kha a vanduai thlak hle a ni min en si lo te pawh an lo ti thei a ni khatiang khanin ih ral a damdawi in hrilh ringawt hi damlo en miah lo a tih hi a tha lo em em a damlo tan a tha lo a doctor tan ih ruang chungah min doctor thatchhia tak doctor Damlo pawhin lo a damdawi chawh ta mai mai angah te pawh min ngai ve thei bawk a ni tih kha kan inven ran a ngai a ni. Keimahni hmeichhe doctor chang ni loin pediatrics ah te medicine ah te pawh hei hi a inang vek a ni. Damlo en miah lova damdawi inchawh hi chet sual theih a ni a, chumi chu tuartu chu damlo te an ni thei a, tin doctor te pawn kan hming a chhe thei a ni tih kha hriain ah chak tak chung siin a treatment hi chu ka sawi lo lui a ni. Engpawh ni ta se ka dam lo en tawh te in nih chuan kum khat ral hma ka hnenah in lo kal tawh in emaw ah thlaruk kal ta lek kan lo in en tawh chuan min rawn phone mai ula ka phone number ah khan in neih vek kha tah chuan chumi khami kan lo kal a ka chhuk la tha hi ti e te han ti thlap ula tah chuan serh tak damdawi chu kan in chawh zung zung mai dawn a ni tih kha ka sawi duh a ka phone number ah khan min rawn phone thin dawn nia. Chuti ni loa ka len ngai miah loh te in ni erawh chuan lo kal turin emaw ih clinics ah te min hmu turin emaw i chhul te check chiang ila serh thak te pawh chu kan in enkawl dawn nia tih kha ka sawi duh dan a ni. Chet sual ka hlau a ih nangni pawh in chet sual natna tha lo takin neih palh ka hlau ve bawk a ni e. Chuvang chuan treatment damdawi ka sawi ngai lo a ni. Zawhna parukna nau thla sarih mi ka pai mek a, ka thin hi ka thawk hi a ha nasa thei lutuk a, ka mut tan tir vel te phei hi chuan a hah zual thin a eng nge chhan a rawn ti a. Hei kan pi hi a pum len tawh vangin hemi naute a pai chawlhkar sarih thla sarih mi a pai a pum lian chho khanin a thin a nek ang a ih a thawk a hah a ni thei a ni. Tin chu bakah chuan pum a lo len chhoh tial tial hian zangthal zawnga kan mut phei chuan ih kan thisen zam ke lampang ami kan taksa hnuai lam ami hat a lut chho tur hi a lut chho tam thei lo va ih kan uterus khan a delh per avangin tah khan kan heart hian pump tur a nei lo va pump tur kha a nei tam tawk lo va tah chuan kan buai palh thei a ni ih hmeichhia kha a lu te haiin a restless palh thei tih hriat tur a nia zangthal ata mut hi. Nau pai len tawh phei chuan a tih chi lo a, saisir vei lam delhin emaw ding lam delhin emaw hei a mut mu awnin emaw nuam kan tih zawng ber a mut kha a him ber a ni. Tin chu bakah chuan thin thip a neih vanga khatianga ih thin nuam lo thawk harsa tih kha a ni palh thei bawk. Chuvang chuan Hei kan thin thip a awm chuan hemi Zorip DSR tih te, Erzol te, Rapsia DSR tih te khatiang khan ih pumna damdawi tam tak hi a awm a, hei hi zanah emaw a nih loh pawn zing rilṭam laiin ahh thyroid damdawi te kan ei a nih loh chuan khang ei te kha a tha a, tin thil thlum ei tam loh te, tin thingpui thlum in loh te, thingpui sen hang kan in dawn a nih pawn in te kha a ziaawm deuh a. Tin iron thenkhat chuan iron kan ei a, kan iron ei te khan kan thin a ti thip a ni palh thei a, kan luak a ti chhuak a ni palh thei a, chutianga a nih reng reng chuan kan doctor te hnenah khan iron pum ti thip lo chi min an chawh teh te pawh tih a tha em em a ni. Kan pi pawh hi a han mu zang thal a, thawk a hah thin a ni. Chuvang chuan mut zang thal loh kha a tha in ka ring a, ka rawn sawi tawh ang khan saisir emaw ah prop up deuh te pawn a awn deuh te pawn a mut thei a, ih thin thip vang a nih dawn chuan Zorip DSR te, Erzol D te, Rapsia DSR te kha a ei thei a ni tih kha sawi duh a ni. Tin, antacid gel ei hi a that Viau rualin i iron absorption te tihbuai thei vangin iron nen a ei kawp loh tur a ni. Kan ei dawn rau rau anih chuan iron ei hnu darkar ruk velah te chuan ei ila a tha zawk daih a ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuti lo chuan iron ei ve reng si khan kan taksa in iron kha hip lut thei lo palh thei a ni. Zawhna pasarihna ka pu. Naute or naupang hmeichhe serh enkawl dan han sawi ve la, sahbawna ka silin a thip a ti si a, sil loh laiin a rim chhe bawk si a ti a. Hei hi nichinah ka channel ah khan kha serh thak leh eng enge a en serh thak chungchang ka sawi a, engvain nge tih ka sawi a tah khan vulvovaginitis heng chi hi naupangah te common a ni tih ka sawi kha. Fungal infection a ni palh thei tih te, mix infection te pawh a ni palh thei a. Khatah khan doctor hnenah kal ila an ni khan a enkawl dan tur kha an lo ruahman thin dawn a ni. A ei chi nge a hnawih chi nge tih te kha an lo ti thei a. Umm Tin, mix infection a nih phei chuan hei O2 suspension ang chi O2 syrup te hi a tha a zing leh tlai pek kha anmahni len leh tet dan a zirin a dose a tih danglam thei a. Tin, ih antifungal cream ang chi Ketostar tih te khatiang ang chi te pawh kha ih serh chhunga lut loin a hnawih theih bawk a. Tiang chuan serh kan sil reng reng hian sahbawn te antiseptic te hi ih tuiah tel loh kha a tha a, sahbawn a sil te kha ih serh chhunga bacteria tha mi lactobacillus te kha an ti hlum thei a, chuvang chuan plain water tui engmah pawlh lo a sil hi a him ber a, chutin ni loh chuan serh chhunga ih bacteria tha mi te kha sahbawn te emaw antiseptic emaw in khan khatiang khan a zuk ti hlum thei a tah chuan infection an nei duh bik a ni an ti a ni. Tiang chuan doctor hnenah te in kal ang a, a enkawl dan tur kha chu an han en ang a, an hre thei dawn a ni. Tin, ih naupangah hian an serh chhungah te pawn thil an lo zep lut palh thei, an lo hnawh lut palh thei a, kha vang khan bawlhhlawh chhuak rimchhia te pawh awm palh thei a ni. Khang kha rilru hriat reng a tha a, serh thak ang chi a nih mai bakah thil dang vang te pawh foreign body serh chhung a lo awm vang khan infection awm thei bawk a ni tih kha ka sawi duh a ni. Plain water a sil kha a tha a, tin bawlhhlawh chhuak rim chhia awm chuan doctor hnenah in lo kal kha a tha ber a ni. Zawhna pariatna ka pu nau pai lai tan heartburn ah hian enge damdawi tha ang a rawn ti a, nau pai lai thinthi a phen enge damdawi a tha ang a rawn tih khan nichinah ka sawi tawh a, Zorip DSR te, Erzol D, Rapsia DSR leh khami pumna damdawi chi hrang hrang tam tak kha doctor ten kan chawh thin a, khang kha a tha em em a, zing chu ei hma in ei a tha a, Amaherawh chu thyroid damdawi te kan ei anih chuan ching chawi hma engmah thil dang ei loh tur a ni tih ka hria ila, zanah te kan ei hlauh thei bawk a ni tih ka sawi hria ila. Tin, antacid gel hi a tha em em rualin ih iron absorption te tihbuai thei vangin iron eh. Kan ei a nih kha chuan naupai lai iron kan ei a nih chuan ih antacid gel ai mahin khatiang a capsule ang chi kha iron absorption ti buai lo chi kha a tha leh zual a ni. Tin, a gel kha kan ei lo thei lo nih chuan iron ei atanga darkar ruk velah te khatiang khan in thei la a la tha em em a ni. Tin, heart burn ti zual thei chi thil thlum te, thingpui thlum te khatiang chi kha tih loh a tha ka ti a. Tin, rilru hahna reng reng hian a ti zual thei a. Tin, ih chu ni loah chuan kan iron ei kha ih hemi pum ti thip thei a ni palh thei a, luak ti chhuak thei a ni palh thei a, pum ti na thei a ni palh thei a. Chutiang kan iron ei vanga heart burn nei nia kan inhriat chuan pum nuam lo nia kan inhruat hriat chuan kan doctor min enkawl tute hnenah khan iron ih thin thipin a huat loh chi kha min chawh la a va tha dawn ve aw te han ti ula amah khan a hre vek ang a tiang chuan ka pum a thip a inti atang khan a hre nghal vek ang a in suggestion pawh a ngai kher lo ang tih kha ka sawi duh a ni. Zawhna pakuana serh thak chungchang I sawi hian a damdawi enkawl dan tur sawi nghal tur a ni a, a rawn ti a, hei nia nichinah ka sawi tawh a, ih doctor te hian chet sual kan hlau a, damlo en lova ral a khata inchawh mai hian keimahnin a damdawi kan va chawh avang khan dam in lang bawk thin mahsela ih harsatna a ruk an lo neiin a bik takin hmeichhe lamah phei chuan chhul dawt cancer te i hriat mai ih harsa tak te pawh ni thei a, then chu in exam chauh a va hmuh chhuah te kha ni ve thei bawk a ni. Inpawl a thi put lem lo mahse chhul dawt cancer lian tak lo nei tawh te pawh thil awm thei a ni. Chutiang chu ka hmu zauh zauh tho a kei pawn. Chuvang chuanin ih a ral khata thil in exam lova inchawh hian ih damlo tan a tha lo va, natna eng emaw an lo nei ruk khan hmuh chhuah tlai a ni fo thin a ni. Then chu doctor kha an rawn lo phah ve reng tlat mai a. Chuvang chuan damlo tan chet sual phalh thei nia. Tin doctor tan pawh eh eng emaw khatiang khan en lo a kan tia thil natna tha lo deuh an lo nei leh khan ih damlo party lam hian an sawi chhuak ngei ngei a. Tah chuan doctor tan pawh doctor ah fimkhur lo nih hlawhna kha a ni palh thei a. Chuvang chuan ih Keimah dam lo regular taka ka en thin te kha chuan min rawn phone ta mai ula, ka la en ngai loh, ka la en ngai miah loh te kha chuanin a treatment tur keimah tawngka atang kha chuan beisei loh kha a him ka tia, in tan pawh tin keimah tan pawh a hrisel a ni tih kha kan sawi duh a ni. Ka en fo thin te erawh kha chuan ka phone number ah khan in mamawh thil engkim kha min rawn zawt thei reng a ni serh thak damdawi tiamin. Hei chu kan fimkhurna vang zawk a ni e, kan sawi duh lo hran ni lovin. Zawhna sawmna, Ka pu April thla khan nau ka nei a, hei naute hi thla riat mi a ni tawh a. Thi ka la nei lova, indanna ei a ngai tho em? Thi nei lovin nau a pai thei em? a rawn ti a. Naute thlariat a ni tawh a, thi nei lo. Kha kha lactational amenorrhea kan ti a. Hnute pek lai hian prolactin a sang a, chumi sang chuan estrogen leh progesterone kha a ti hniam a, thi neihna te kha. Chuvang chuan thi nei lo thin a ni. Amaherawh chu naute hnute an pek tam dan a zir khan zawi zawiin a rukin Khami chi kha lo chhuak thut thei reng a ni. Chuvang chuan naute kan tih thin danah chuan thla khat leh chanve an rawn in check up hian ih chhangkhatna condom emaw leh a chi dang te pawh hmang ula tih ten kan sawi thin a. Ih hnute pek hi chhangkhatna chu ni ve tak na amaherawh chu strong lutuk lo a mi thenkhatah chuan hnute pe chunga rai hmanni lawk lawkah pawh ka bulah an lo kal a ni. Tiang khan a naute thla li a nih khan ah naute kha a lo pai tan leh der tawh a ni ka bula lo kawlh hian thla thum a lo tling der tawh a naute tunah hian thla ih thla sarih vel chauh la ni hnute pek lai kha tiang chuan hnute pe chung hian ih a rai thei a ni intiteng thi nei lovin hnute pek lai hian thi nei loh thei a amaherawh chu hemi thi nei loh vang vang lai hian ih. Chi rawn chhuakin nau a pai theih ve tho a ni tih kha ka sawi duh a, ahh vawikhat pawh damlo ka bula in entir tur hi pawn an ti ti malh malh a, nu pakhat kum sawmnga mi chuan tian a sawi a, vawikhat mah thi ka la nei lo, ka dam chhungin vawikhat mah thi ka nei lo a ti. A chhan chu a tei a than thi neih hma khan sex an hmang a tah chuan a rai ta mai a. Thi nei lovin, thi nei hma hian chi chhuak a, chumi hnuah kan rai loh chuan chhul a tap a, thi an nei thin te an ti a. Tah chuan tiang khan nau kha nei chho char char a, hnute pek laiin a rai zel a, chhangkhatna an hmang si lo a. Tiang chuan kum sawmnga a han nih meuh chuan hnute a pek chho zel bawk si a, a chi bawm kha ih eng nge ni a chi bawm khan chi tih chhuah tur a nei ta lo a, tiang chuan a menopause zui ta vawikhat mah a pian a hnu lamah khan thi nei lo a ni, tiang deuh khan hnute pek vangin thi a nei loh thei a, thi nei lo chung hian min Mi van nei deuh chu inti teh ang, nau an pai thei a ni. Chuvang chuan duhthusam ah chuan naute thlaruk kar ruk an nih hi chuan changkhanna condom em hawm hman chho mai tur a ni a, thlaruk vel an rawn nih chho hi chuan changkhanna dang oral pill te emaw copper te dah ang chi te pawh hemi naute thlakhat let san ve khan a dah theih tho bawk a, tin condom te pawh hman theih bawk a. Thi nei lo hian a rai thei a, rai duh loh chuan chhangkhatna hman kha him ber a ni. Zawhna sawm pakhatna serh chhunga thil var awm kha engtia enkawl tur nge min lo hrilh teh a damdawi nen a rawn ti a. Hei kan pi hi ka en tawh damlo A kum khat chhunga ka en tawh i ni emaw thlaruk chhung kan lo en tawh a, ka hnenah i lo kal tawh a, i chhul te ka check viak chiang vek tawh a nih chuan phone khan ka phone number ah khan min rawn zawt mai ta la, i serh thak damdawi vaginal candidiasis ni awm tak a ni i sawi dan hian a damdawi ka lo hrilh dawn che nia. Chutiang a nih loh chuan ka en miah lo i nih chuan inhrilh loh kha i tan leh ka tan a him zawk a ni kan tih tawh kha min lo hrethiam ula aw. Zawhna sawmpahnihna, Ka pu, hnute tui ka nei si lo va, ka prolactin level hi sang viau bawk sia enge chhan? a rawn ti a. Hnute tui nei si lo, prolactin level sang tiang hi thil awm thei a nia. An sawifiah dan chuan ih kan prolactin sang lutuk kha kan hnute tui zuk siam chhuak tur ang hisap deuh a ni. Amaherawh chu kan hnute bu khan prolactin sang kha a lo ngai pawimawh lutuk vak lo va, hnute siam sak duh lo a ni. Prolactin, high prolactin a awm chung khan hnute siam sak duh lo a ni an ti. A sap tawng chuan kan hnute kha a sensitive lo a ni an ti a ni. Chuvang chuan prolactin sang takah hian hnute tui awm lo thei bawk a ni. Treatment kha chu ngai tho tho a. Tin zawhna sawm pathumna ka pu kei pawh hnute tui ka nei a, ka prolactin level hi a normal bawk sia. Enge chhan min han hrilh ve teh rawn ti leh ta opposite chiah mai. Kan pi chu prolactin level sang hauh lo normal tawp amaherawh chuan hnute tui a nei tlat si a ni. Hei hi chuan sawi dan chuan a hnute bu kha prolactin hniam te ah pawh khan ih hnute bu khan hnute tui siam kha chak em em a ni. Prolactin hniam te pawh khan hnute tui kha siam a siam mai a ni an ti a ni. Kan hnute kha ih a hypersensitive a ni e. an ti a idiopathic eh hypersensitivity te an ti a idiopathic galactorrhea tih te pawn helai hian an sawi a prolactin hniam te ah kan hnute kha sensitive em em a e hnute tui siam a ngai ni maw a ti a ro siam thuai thuai mai nih chu in Enge monu viak tha thingpui lum rang em em mai ang chi deuh kha a nih dawn hi. Zawhna sawm palina ka pu serh thak hi ka nei nawn fo mai a, enge chhan ni ang damdawi kan hman lah hian a reh thuai mai a, amaherawh chu thla hnih khat hnu a rawn lang leh zel mai si a, a rawn ti a. Hei hi pakhatah chuan kan hriat reng tur chu kan serh thak siamtu hi natna chi hnih khat vel te ni chi hnih chi thum te a ni thei a te kan tia umm khang ho natna reng reng kha kan kap ah kan kan perineal hemi kan serh biang velah te kan kap ah hian an tam em em a mak ta duai telin an awm a kan thawmhnaw kekawr te te pawh an awm vek a ih a chhungah khan pakhat a then khan thak an zuk siam a damdawi hmangin kan zuk ti reh a ni an zuk bawm hlum te pawh han ti ta ila tichuan an lo ziah awm vang vang a. A thak siam tu dang ho khan lut thla leh mai a ni tah khan thak an zuk siam leh mai thin a kha kha ih thil awm thei lutuk a ni tih kha hria ila sex kan hman vang a ni thei a kan khawih vang pawh a ni thei a anmahni pawn lut a ni thei tho tho a ni tih kha ka sawi duh a sex hmang kher lo pawn tiang chuan ih. Thak a rawn awm nawn fo khan damdawi kan hman a, a ngeih tho kha chuan a tha em em a, hman zel mai tur a ni a. Tin, a chang chuan a awm nawn fo na chhan thenkhat chu rai lai hian kan immune system te hniam a, chuvang chuan a thak nawn fo palh thei a. Chutih rualin AIDS veiah te, HIV positive thenkhatah te, immunity chak lovah te khatiangah khan awm nawn fo thei a, thak hi a awm duh bik a. Tin, chutiang chuan oral contraceptive ei ang chi naupai ni lovah te pawh a awm thei a. Tin, chu bakah chuan hei kidney transplant ang chi immune hemi eng nge ni immunity suppression damdawi ei ang chiah te pawh khan khatiang kha awm thei a ni. Tin, chemo la lai ang chiah te khatiang khan ih Tin, zun thlum ang a chi te pawh hian serh hi a thak nawn awn awn palh thei bawk a ni. Eng pawh ni ta che zun thlum avanga serh a thak nawn fo a nih chuan khami a zun thlum kha control that tur te an ti thin a ni. Tiang chuan cup te pawh silfai that a plain water in ih khang kha a tha. A chang chuan kan serh chhungah khan antiseptic emaw ih eng emaw I sabon tui te maw kan thuah fai fo chuan kha khan bacteria tha mi lactobacillus kha a ti hlum thin a, tah khan serh thak siamtu te khan i an hlau lo a chance an tia, a chhung han zuk lut a natna hrik ral bei pawl te kha lo awm tha tawk lo tak a lo awm that loh kha chuan i thak khan zuk siam thuai thuai mai ni an ti. Chuvang chuan plain water in ih serh kua te kan sil anih chuan sil chauh tur a ni an ti a ni. Tiang chuan a ti a awm nawn fo na chhan kha hriat ve te pawh tha a ti reh theih dan te pawh then chu a awm bawk a ni. Zawhna sawm pangana ka pu kum sawmnga ka ni a thla sawm thi ka nei tawh lo va. Insawiselna lum pup pup leh thlan tlang chi kha ka nei lo a, amaherawh chu kum 45 vel ka nih lai erawh chuan ka lum pup pup thin a thlan te tla. Tunah chuan kan menopause tak hnu hian awm lo leh ta tlat mai a, hetiang anga symptom neih loh hian HRT i sawi ang kha ei ve kher angai em? a rawn ti a. Nia, kan pi hi kum 45 nih lai khan ih a chi bawm kha a tar chho ve tan a, amaherawh chu a taksa khan zawi zawiin khatiang tar rama awm kha lo zir thiam ta a han menopause tak tak pawh khan a buai vak ta lo a ni tih te pawn a sawi thei awm e. Linga lum pup pup nei a, han menopause tak tak a lum pup pup pawh nei ta lem lo kha. Kha kha a taksa lo in adjust hman tawh a ni tih te pawn an sawi fiah thin a ni. Amaherawh chu mi kan menopause a kan chi bawmin hna thawh tawh lo reng reng chuan kan vun te chuar a, kan tihrawl te a nem a, Tiang chuan sex lamah kan chak lo va, nupa karah harsatna a awm a, tin ke sa te zan mut theih loh te kan nei kher lo, i ke sa leh lum pup pup te thlan tla but but kan nei kher lo pawn haihawt te thinchhiat te thaw i pik chang te kan nei thin a, chang chuan zan mut theih loh te pawh a awm ve thei thin a ni. Khang ho zawng zawng avang khan tin kan ruh te pawh a lo ram kan ruh a kalsiam te lo thawp tial tial a, Kum 45 chung lamah chuan kan ruh kalsiam te pawh kha thawp tan a ni kan tih kha ral chak kan ti a. Chuan khatiang a nih chuan kawngna te an nei duh a, tluksual pala ban ruh tliak leh malpui ruh tliak te pawh awm duh bik a ni. Chung ho veng tur leh kan tar chak lohna tur chuan a thei chuan HRT ei hi tha ka ti em em a, HRT ei tluka tha hi awmin ka hre lo a, kan nupui te Nupui tar nei ai chuan nupui yang zek zawk neih reng te chu kan duh ang chu. Tar harna damdawi, nulat thar lehna damdawi HRT ei kha tha ka ti a. Amaherawh chu heart disease tan te leh hetah hnute cancer te tan khan erawh chuan ih hman loh a tha ka ti a. Chuvang chuan a thei a ban phak tan chuan HRT hi a tha em em a, symptom kan neih kher kha ngai lo va, kan tar tur kha min veng a, ih eng emaw avang hian hemi kan menopause tawh hnu hi chuan hmeichhe tam tak hi chu nawmsam loh na an ngah a, a hmun hrang hrangah department hrang hrangah pawh an vak kual fo thin a ni. Ruh lama kal chang an nei a, Medicine a kal chang a ni kha tiang khan a nihna takah chuan keimahni kha ih a chhan kan ni lawi si a, keimahni lama an lo kal vat loh phei chuan an buai ve thei viau thin a ni. Chuvang chuan menopause chhoh vela harsatna neih chuan hmeichhe specialist rawn phawt hi a him viau a ni, a sum sen thlak loh deuh a ni tih te kha kan sawi duh bawk a ni. Zawhna 60na ka pu kum 38 lek ka la ni a, fa pahnih ka nei a, kan Naute pawh hi kum li a ni ta. Hei thlaruk lai thi ka nei tawh lo va, chang chuan ka lum pup pup a, ka zanah ten ka thlan a tla leh but but thin a, ka hmuil thei lo va. Sex lamah lah ka thiam viau bawk sia, enge chhan ni thei ang, min pui thei em, ka menopause dawn ta em ni? a rawn ti a. Hei kan pi kum 38 a ni, fa pahnih nei a. Tiang chuan thlaruk thi nei tawh lo va. Umm ah kum 38 ah kum 40 hma ah kum 40 kum 40 tlin hma menopause hi hmeichhia za zelah 1.1.1 percent hi eh kum 40 tlin hmain an menopause thei a ni. Tin 0.1 percent hi kum 30 tlin hmain an menopause an tar an chi bawm in an an chi bawm a tar thei a ni an thi hul thei a ni an tih na nih chu. Chuvang chuan kan pi kum 38 a nia ih menopause hma tur chi ang kha a ni palh thei a. Tin chumi a nih loh vek chuan prolactin level a san hian thi hi nei loh ve vang vang thei a, a chang chuan a khat phuar phuar a, chang chuan a regular viau thei bawk a. Tiang chuan prolactin san vangin thi a nei loh thei a, menopause avang pawn thi a nei loh thei a ni. Tiang chuan prolactin sangah pawn lum pup pup te thaw hemi nge ni hot flush te leh sweating te pawh hi I a san viau chuan awm palh ve thei tho bawk a ni tih kha hriat a tha a. Clinics ah te lo la kal ta la, i prolactin level te kan test anga, FSH, i chibawm function a tha em tih te kan test anga ultrasound ten kan in en a, kan in exam anga. Tah chuan i thlatin a thil neih leh theihna tur ten a a theih phei chuan prolactin san vang te in a nih phei chuan kan in treat anga. Naupai leh te pawh kan tum dawn nia. I thi nei lohna chhan chu menopause vang a ni thei a, menopause dawn vang a ni thei a, prolactin san vang pawh a ni thei a ni. Zawhna 70 na, ka pu kum 37 ka nia, fa pali ka nei tawh a, a te ber pawh kum li a ni ta, copper T ka hmang mek a, ka period a pangngai a, thla hnih kal ta atang khan sex hman zawh hian thi tlem a chhuak thin a, tlem te cho nia a hlauhawm em? Lo kal ngai em? Ti e lo kal rawh khai. Inpawl zawt thi put hi chhul dawt cancer lan chhuahna chi khat a nia, fimkhur a ngai em em a ni. Amaherawh chu a chang chuan thi neih zawh hlim te ni hnih khat hnu lek a han zo a kan thi kha. Kar khat chhunga thi rawn awm leh zeuh a nih kha chuan ih period pangngai chhuak khawt lai kha thil ni palh thei a nia. Tin hei vaginal candidiasis ah te khan Eh khami a var ang chi kha ser bangah te betin inpawl khan a va ti khawk a tah chuan thi put thet te pawh thil awm thei a nia tin ih copper ti hmangah te hian hemi copper ti hrui kha ih serh dawt ah khan a rawn uai chhuak a chu chu eng emaw tih han ih rubbing ang chi heti han ih sex hman lai khan kha khan ih serh Dawt a hrutin thi a rawn chhuak a ni palh ve thei bawk a, tin chhul dawtah te thil chawr te awmin eh thi put pawh a ni thei a, tin kan hlauh ber chu cancer kha a nih miau vangin clinic ah te lo kal la eng nge chhan leh vang te kan en ang a, thil hlauhawm awm em tih te kan zawng dawn nia. Zawhna 18 na ka pu naute thla riatna ka pai mek a, nau pai laia exercise lak hi nau ulna an ti a, tak tak em ni? Nau pai laiin engtia exer lak tur nge? An rawn ti a, hei ka channel ah khan nau pai laia exercise tih chungchang ka sawi a, kha kha min lo thlir sak la thain ka ring a. Naupai laia exer la tur te chu tute nge ni? Enge an lak ang? Tin exer an lak laiin enge hahchawlh te ngai em tih te, tin eng exer nge kan lak tur tih te khatiang te kha ka sawi a ni. Nasa taka in exer ang chi badminton vua zuan tawk tawk ang chi te khatiang te kha chu ti reng reng loh tur a ni a. Vawi khat ka dam lo pakhat pawh badminton ka khel a tian ka tia ka la ti thei reng a tia nau nei dawn hnaihah chuan a kul chauh reng mai ni. Chuvang chuan a chhan chu nau pai lai hian chawlhkar 12 an han nih chho atang hian kan khel bawr kan khel bawr ruh chuk tuah ho zawng zawng hi ih a tuam tu ligament hi an relax an zawi a khatah khan an hei kan chet nasat chuan inchhunga kun chunga hmun phiah ringawt avang te chhuat nawh ringawt avang te pawn rit lak avang ten ih a kan ruh chuk tuah tawn khawm tu ligament kha a chat hret hret a tah chuan an na viau thei a ni. Chuvang chuan exer lak tur pawh kha nau pai laia lak tur bik te pawh kha ka rawn sawi a ni tih kha min lo thlir sak la. Youtube ah te kan en a ah nau pai ni lo nula fit zek zawk ina raipuar ah lian tawh exer an lak pui te kha an lo hmu maithei a tih ven chak maithei a kha kha chu tih loh tur a nia. A chhan chu kha raipuar kha an exer lak zawh kha chuan a kawng a na ngawt ang tih kha ka ngaihdan a ni. Chhan chu raipuar lo kawng leh raipuar kawng kha a inang lo a. Chuvang chuan raipuar lovin an tih theih ang a, tih ve tum zel kha thil tha ber thil tha ber a ni lo thei a ni tih ka sawi duh a. Naupai lai exer lak dan bik kha ka sawi tih kha ka channel ah khan lo en ula inhriang. Tichuan kha kha in lo follow dawn nia la tur i ni nge ni lo tih te pawh kha ka sawi vek a ni. Tin nau awlna a ni em tih te pawh hi a lehlamah chuan nau awlna nau awl chuan awlsam takin a nau an nei mai a ah pui vak te pawh an ngai lo chang chuan ih nau awl lo hi engtin nge kan tih kan tih chuan kan zai a ni i ti teh ang nau awl lo chu kan zai a nau kan zai chhuah CS kan tih reng reng hian a indication kan ziak a then chu failure engmi slow progress tih te failure to progress tih te tin C_P_D tih te tin fetal distress tih te a letling in awm tih te khang ho kha cord prolapse tih te pawh a ni thei ang khang zawng zawng kha kan ngaihtuah hian. Ih a malpui a sek tawk lo emaw a chawnpuar a lian tawk lo tih emaw ah a sang chak lo tih emaw lam kha kan zai na chhan kha a ni ta lo a ni. Exer kan lak chuan kan chawn kan malpui te lian ang a exer la reng reng chuan malpui te lian a chawn te sek a ban puam te a chak tha a ni. Amaherawhchu Khang chak lo ho mi nem te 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 pawh khan tha deuh deuh in an nei ve tho sia exer la lo pawh khan. Chuvang chuan exer lak hi a thu hi a tha em em a ni. Taksa hriselna tan pawh a tha a ni han ti ta ila. Tin min tha taka nau an neih phei chuan a san pawh a sang chak ang. Ih tluang tak an neih phei chuan hei a hlawk thlak te pawn an hre mai thei a ni. Exer lak vang awl tak a nei ang pawn a inngai mai thei a ni. Engpawh ni ta se exer la lo pawh hian awlsam takin an nei fo bawk a. Ih tin Mizo ah phei chuan inchhung khawsak ih eirawngbawl kan chetna zawng zawng hi exer lak a tling a ni. Ah South India a kan awm lai chuan Vellore a kan awm lai chuan Tamil nula Tamil Raipur te chu inchhungah an thu mai a bawp bawp hemi eng nge ni vainu thut ang hian an thu mai a. Hna thawh teh chiam hian nei vak lo an ni chuan awlsam tak tak khan an tia. Eng pawh ni ta sela kan sawi tum tak chu Mizo nu tam tak hi chu thingtlangah ngat phei chuan kan che nasa. Inchhunga kan chet pangai kan chet hi exer ropui tak a tling tawh sa reng a ni. Hranpa exer ngai lo ni ka ti a. Tin hmanlai nu ho te phei kha chu an duh emaw duh lo emaw peih lo pawh ni se kawl ni chhuak chhiar an feh a ih thing an phurh hawn a ngai a hlo an thlawh ngai a ni. Khang te phei kha chuan an awl em em a ni tih te pawh kan hria. Pathian hian a tawk zelin ro hi rel a, khang hun lai kha chuan doctor thiam an awm lo mahse tha deuhin an nei a, nei zung zung mai thin a nih kha. Kha lam kha chu sawi thui ta lo ila, eng pawh ni ta se nau neih hi Nau neih hnua thlir let a ni a, exer la thinin awlsam taka nau neih chuan exer chu pu ngei ang, ka exer vaiin ka awl a ni ti ngei ang. Amaherawh chu kan zai tawh reng reng te hian exer la thin lo ni tang sela, ka ka exer lak chu sawt vak lo ni a ti ve mai thei bawk a ni. Khatiang khan Exer hrim hrim hi a tawk chauh lak chuan taksa hriselna chu ni tho e, taksa chakna pawh a ni tho a ka sawisel hauh lo va. Marawh chu raipuarin a lak tur chin kha lo hria ula, umm exer tha deuh a la la thei i ni a, awlsam tak i neih chuan a lawmawm khawp ang tih kha ka sawi duh a ni. Chuvang chuan aah naupai laiin exer lak tur eng nge ni, eng nge ka lak ang tih kha chu ka channel kha in lo thlir dawn nia. Zawhna sawm pakuna ka pu nau vawi hnih thla kimin ka hring tawh a problem awm lo a ni. Mahse nikum khan ka nau pai vawi thumna chu thla sarih leh a chanve ah ka pum chhungah thi tlat mai a. Ka duh zawng tak hmeichhia ni leh nghal a, ka ui tak tak a ni. Hei tunah hian nau ka pai leh mek a, pum chhunga thih loh nan tan lak dan tur engtin nge niang a rawn ti a, kan pi hi ka khawngaih hle mai a, nikumah a naute pumah thi tlat mai a ni, thla sarih leh chanve ah thi nghe nghe a ni. Ih youtube ah khan channel ka nei a, pum chhunga naute thi tih kha ka sawi a ni. Kha kha uluk takin lo ngaithla la, tan naupai leh huna tan lak dan tur point te pawh ka sawi a, naute thih theihna chhan hrang hrang ka sawi bawk a. Tin chu bakah i naute dam tha em tih pawh kha ka sawi bawk a, kha kha min lo thlir sak la, tah khan tan lak dan tur chi hrang hrang te pum chhunga naute chet dan thleng khan ka sawi a ni. Pathian zarah tun tum chu Pathianin naute dam tha tak min neih tirin min pe ve tawh tura i ngai ang hmiang. Ka channel kha lo thlir dawn nia. Zawhna sawmhnihna ka pu naupai chhung hi ni zahnih sawmriat in ti a hei ka nau neih hun a ni tawh a tah chuan damdawiinah ka va kal a ah doctor te chuan A la na si lo va, a nat hunah i lo kal dawn nia min ti a, ah ka pum a na thei bawk si lo. Tunah ni li zetin ka nau neih hun ka pel tawh si a, engtin nge ni ang? A pawi thei hei a na thei si lo va, naute chu a la che thain ka hria a, nau neih hun tha ber hi engtikah nge? Zawhna pakhatna, Neih hun tawh a a nat loh hian engtia tih tur nge? Neih hun pela kal hi a hlauhawm em? a rawn ti. Nau neih hun tha ber hi engtik nge tih hi chu i doctor khan nangmah enkawltu doctor decision si khan an en ang che nga tah chuan decision a siam ang a, a tul dan a zirin ultrasound a ti thei a, Tin, i pum a dap anga naute lungphu ngaithla ngai thi neih chungchang te a dik em dik lo em tih te eh khatiang khan ih an tiang a tah chuan neih hun tha ber kha chu amahna rawn sawi turah ngai ta ila doctor te khan insawi sak thei lo va, ih naute awm dan a hretu ber chu enkawl tu doctor te kha min enkawl tu doctor te kha an ni tih kha hria ila ih. Nau neih hun tha ber hi eng nge ni tih hi keimah method ah chuan nau neih hun chawlhkar sawmli hi ka pel tha duh vak lo a date dik tak emaw ultrasound atanga a dik emaw tin ih anmahni date a a dik emaw a nih kha chuan neih ni tur kan tih ang hi ka pel duh vak lem lo a chhan chu naute an hrisel lai taka hetah ser lampang tight taka an lo chhuah khan ih naute tan ih eng nge ni khatiang hahthlak kha an tawrh pawh khan an chauh an chau lo thin a ni. Khuangchera puk ah lut dawn ta ila zingah chaw ei miah lo in an lut ta ila puk chhungah kan tram chhawl in kan chau der palh thei a ni. Chuvang chuan puar teng tawnga khuangchera puk a luh tlang tum kha tha a, chutiang bawk chuan naute hrisel lai neih hun pel lova intiteh ang chawlhkar 38 atanga chawlhkar 40 vel bawr heng chho vela neih tum kha chhul dawt te that chuan a tha em em a ni tih kha ka sawi duh a, tin ah naute thenkhat chu ih a chang chuan mi thenkhat chuanin an ti mai thei a, neih hun a ni dawn tawh a, a vei si lo a, ultrasound an en a, naute a 36 weeks lek a nih hi, ah i neih hun a la ni lo a ni, an ti kan tih chang pawh a lo awm mai thei a ni. Amaherawh chu khalai tak kha pawimawh lai chu kan naute kha puitling tawh siin naute lian lo chi a lo ni ve thei a, tin chu ai hlawm zawk chu naute thang thei lo tui tlem a hlam pawh puitling vek tawh a lo nih si chuan Kg 2.5 lek pawh kha 40 weeks, ni 280 kha a ni daih thei ni. A then kg li vel an nih theih lai khan 40 weeks ah. Khatiang khan kan naute than that leh that lo ah khan an size hi chu a inmil a, ih an size hi chu a innghat a, chuvang chuan nau neih dawn hnaih a, a len leh tet inteh hi ih chet sual palh a hlauhawm a, a hlam a puitling em, naute hlam a puitling em, tui a tam em, tlem em, Naute hi a size lian lo mahse 2.5 lek ni mahsela a lo chhuah vat ngai ni, a chaw bel a kham tawh lo, a thang thei tawh lo ni tih te pawh kha awm thei. Chuvang chuan khang zawng zawng a hre chiangtu chu enkawltu doctor a ni. Umm tih ka tih thin danah chuan chawlhkar 40 hi ka pel tha duh vak lo a ni tih kha ka sawi duh a. Marawh chu enkawltu doctor te ih thu thuah kha chu innghat a. Ih zalenna kha kan nei vek a ni tih kha hriat tur a ni. Chuvang chuan ih i doctor thu thu khan i awm dawn nia. I neih hun tawh turah ih a nat loh khan ih doctor hnenah kal vat hi tha ka ti a, chu chu ka ka suggest duh che a. Damdawiin a va kal a, min en a, an la na lo haw leh rawh tih kha chu a dik tho a, an tih tur pawh a nia. Damdawiina va kal kha chu nau vei Nau nei nu a tah phei chuan nau vei an ti tur ang deuh kha a ni a, chuvang chuan a nat loh phei chuan neih ni tur a nih tawh kha chuan fimkhur em em in awm la, i doctor rawn vat vat la, chhan chu pum chhungah hian naute thi palh thei a ni tih kha hriat tur a ni a, neih hun kan pelh thui lutuk phei chuan hlam ek te pawh an lo cheh phung thei a, chawbel kham lovin ih an lo awm thei a, ih a rawn pian chhuah hmain a nat meuh kha a nat hma pawh khan a thi thei a a nat vel leh a chhul contraction in a han hmeh perh khan naute kha an chau in an rawn pian chhuah mek lai pawn an thi thei a pian chhuah hnu lawkah pawh hlam ek te eiin hlam ek te an thawkna dawt a hip lut in an thi palh thei chuvang chuan ih nau neih pelh neih hun pelh hi a risky a ni. Sap tawng chuan naute tan a hlauhawm a ni. Tin, nau pai rei phei chuan naute thang tha lian tha pangai lian takah phei chuan nei hun pel an than hi chuan an lu te lo chang a. Tah chuan ih a hnuai lama nei theih loh a inzai chhuahna chance thleng hian a sang bik a ngaih a ni. Umm tiang chuan nei hun pelh ang chi hi naute thang theih lo te lutuk tan te hian a hlauhawm em em a ni. Ih naute te reuh te kha a la puitling lo ni tia kan kal kan kal phei kha chuan a lehlamah naute thang thei lo, chawbel kham lo, khatiang avanga thang thei lo te a lo nih hlauh kha chuan ih naute tan a hlawm em em a ni. Khatiang an nih phei chuan chawlhkar 38 emaw ai hma pawha ih neih tir kha a nih dan takah chuan a lo tul zawk palh thei a ni. Chuvang chuan ih ANC kan ti mai a, naupai in check up hi Uluk tak tih hi a tha em em a ni. Chu ai la pawimawh lehzual chu nau neih hun hi, nau neih laia kan in enkawl dan hi a pawimawh ber a. Hei hian kan naute thih leh dam, tin nu tan pawh kan thih leh dam hi a hril em em a ni tih hria ila. Nau neih laiin uluk takin, nau pai laiin uluk takin kan in check up ang a. Nau neih hunah tak phei chuan fimkhur lehzualin nau neihna hmun him thlan te eh kha kha a pawimawh em em a ni tih kha eh naute leh nu tan kan sawi duh a ni. Aw le khati zawng kha eh inzawhna leh chhanna inzawhna ka rawn chhan theih te chu an ni a, ah zawhna te rawn zawt zel ula tiang chuan hun remchangah kan chhang zel dawn nia. Umm aw le eh inzawvaiin mang tha u le ka lawm e.